Namaste. Zing dar nga le minute somli ni a dar ruka kan tran thina dan ngai te tein ni zana dar le chan vel bora sairang kan thlenga in kan thlen tak chu dar hian vel bor ni somju phir ve ni zan kha mutui tiao chu ra khai ngai lai khan kamu thei der lo me train kan chuan tran tira ti me ang zin masak train kan chuan a kan omang de khan kan mu hi kan suluk luk me mut thei lei thei der lo me mar chu tu kin chu rul dala training don ni chan chu tia zin ho fe le training hal hian mi kha thiam lo wa thi chen hian tlemina than king deuh to kan training lo chuan that chet lang hi ol ro lu to ka chuang chuan pei lo view thin mai la pho lo view thin mai la ho na sa de wo ti kher po ai ka ti lem lo wa training tu ra kal shim shim zin ho hian thani thlan di tla shim shim la ba kal ve shim shim la thấu shim shim la mutlang lo in mo ni lo chuan kan han zin ho a kan mutlang hal le hian nghe pei lo tlang ti yang pei lo tlang ti la ti le tak tak ton hian lo om that chiat lo om nom lak lo hi ol em ani chuan ti hian hei zin ho ve la hian hei ma tanga ka ti hin dan ya zing lama kan thlen chuan tlai lo ma the hian thlan ti tla turin kal ram zela hei tukina po na sa deuh in kan ti don lo pa thlan tlem in ti tla don ni cái tay con đồ super hen ngay to quá thằng khu lai kan zon chung ai kal kong kan thang chu ra ya zong trucks kal kop nei cái gì vậy mọi người warming up zoa full stretching anti doni stretching kan ti zowa tukina chuan hey specific in mo plyometric exercise kan nei doni plyometric exercise nei chuan kan force nei kha rang taka che tura min pui tu tur exercise ang kha ni mai ta strength kan khoya strength kan force build up force kha plyometric mangin mo rang taka che turin rang takin kan that chak na te kha kan chak na kan strength kha rang taka che tur ro ri ek zung zung tu khan kan taksa kha siam don ani
rau thum vel te kan tianga ma se video rei lu tuk lo nan i rau khat vel te chia video kan nam rồi về
Come on, last. Xuống xong rồi. Up. Kick. Khatam. Với nó tan xuống. Tộc review này, nuột tộc view phải thắc lúc tục lâu, mà sẽ thành suốt là về, cô làm cần tiếng á, cần hoàng, bà bảy bác cô, thank you.